In zavai in chibai vek ule. He video hi en vang vang la, ramhuai hnathawh a ni thei ngem? Uluk deuhin lo en ang che aw. A hma lama kang chu ni se rin dan dan a awm a, mahse a hma lam ni lovin a hnung lam chu a kang lawp mai a. Tichuan mak leh zual em em chu amah chauh khi kang a ni bik lo a, a bula motor dang lo tlan ve te pawh khi uluk taka i en chuan a lo kang tel ve det tih i hmu thei ang. Tikhan khami chin zawng kha chu en tai la ramhuai hnathawh ngei a ni kan ti thei ang. Mahse chiang zawka a hmuna thil thleng hretute atang chuan hei hi ramhuai tih a ni lova, he motor hian hrui, thir, hrui te pawh niang chu a hnuk tel a. Chu a thil hnuh chuan a tawp chin a thlen chiah khan motor chak pangai a tlan chu a pawt kang ta lawp mai a. Kha hrui a hnuh tel hnawk tak lo chil ve mek tu motor dang te pawh kha a pawt kang tel ta vek mai a ni. Engtin nge chu chu nih thei ti mai thei a, mahse thil thleng fuh palh tak mai a ni a, a pawimawh ber zawk chu ramhuai thil tih a ni lo tih kha a ni. Awle, bowling an ti mai a, hetiang hi kan ramah chuan han khelh mai tur hi a la awm lo nangin a kalphung chu kan hre tlang vek a, tichuan hei en ta ila. Thil awi awm loh tak mai a awm leh pek a, Suihrang duh tan chuan ramhuai hnathawh a awm a niang tih te pawh a tih theih awm e. Mahse ramhuai hnathawh a ni lem lova, thil thleng palh ve mai a ni tih kha kan hre dawn nia. He motor in tlan siak ah hian he motor ke hi a thlawn hlauh mai a, mahse khalh zel tu a awm ni awm takin midang ti buai miah lovin motor kawngah chuan a tlan zel a. Hei ringawt hi chu a mak pawh a ni lova, a tawpna hi en ta la, a tawp pawh a khar fel thlap mai ni, a mak dangdai ve khawp mai. Tichuan thil thleng fuh palh kan sawi ta sa sa, sawiin en chhunzawm zel ta ila. A hma zawnga inbin hi a thei a pui hian tam tawh a, mahse chung ho zingah rau rau pawh chuan hei hi chuan mit a la ta bik nalh mai a ni. A chhan chu amah mai ni lovin a lukhum thleng hian invawrh bin an lo thiam vek mai a, a tum avanga tih luih chu ni bik hauh lovang, mahse a thleng fuh tlat a ni. He mite pahnih hi en vang vang ta la an inanna i hmu lo mai thei a. Mahse an hmel zawk khi nia en vang vang ta la ka tih chu an hmel khi i en vang vang chuan an in an zia khi i hre thei mai ang. In chhungkhat hnai vai pawh an ni lova, khitiang anga mahni hmel ang deuh khi tawng fuh ve pal ta la, i nu emaw i pa emaw kha i ringhlel rum rum mai lo maw ka ti. Tichuan tuia sangha leng lai hi dive chilh pawp ta la, i man theiin ring em? Mahse hepa hi chuan a man thei tlat a ni. Han en ta ila. Pakhat mai pawh ni lovin pahnih lai mai a man fuh tlat mai a ni. He naupang hian a bottle vawng hi hetiang ang em hian a awm fuh chho vang tih pawh a hre lawk sa bik miah lo a, mahse a thleng fuh tlat mai. Tui luang hi zuam chi ni lova a chak thei em em mai a, he motor khalhtu pawh hian a zuam sual tep chu a ni. Tlema tlema a duh aia faiin a motor hi sil a ni tep a ni. Motor bang sang tak tak i hmuh hian keini ram kawng chhia tlan atan chuan a tlu mai anga tih ngaihdan i nei thin em? Mahse kawng chhia chauh hi ven thawn tur awm chhun a lo ni bik lova, hei pawh hi an tal a, thli thawn a lutuk hian a chhem tlu lo chauh chu ni e. Rel leh motor in kawng an inṭawm tawh hi chuan rel a sei zawk nge nge hi chu an thu nalh mai ni. Vanneih te vanneih thei zia i hriat duh chuan hei hi en ta la. A thiante ho hi chu thil thleng dan pangai ni awm rengin an che sual sap sap a. Mahse amah ber van nei nge nge tur chu heti hi ni tlat zel. Awle, a chi dang deuh hlek kan en leng a, he dawr hi misual rualin rawk an tum a ni. Mahse helaiah hian a sena inthuam Peter a ni e an ti nghe nghe a, hlauh nei miah lovin misual ho chu rawn bei a, misual ho hian an khawih let ngam lo nge ni, an tlan chhe ve mai bawk a. A dawr neitute tan chuan a lawmawm duh khawp ang. He pa hian police misual um lai chu an man theih nan a tanpui leh tlat mai a, a han pa takin a lo bei viau pawh a ni lo va, a ke awmna a han sawn hla deuh hlek kha a tangkai em em mai ni. Misual an lo kal chuan leiah kan bawk deuh rawp rawp thin a ni a, mahse he bank manager hi chuan bank rawk tum an lo kal tih a hriat veleh rang takin kawngka chu a pawt tlat mai a, midangin an lo nan chin hma ngeiin tlan chhiat leh mai chu a thlang ta zawk a ni. Ram dangah chuan silai hi an lek lam riau mai a. He nu pawh hi a pawisa neih zawng zawng misualin an laksak dawn mek laiin remchanna a hmu a, a la vat a. A him thei hram a ni. A huaisenin a fing khawp mai a, mi tam tak chu ni se kan ti ngam kher chuang lo mai thei ni. He restaurant ah pawh hian zan rei tawh lamah misual pakhat chuan suam a tum a. Mahse heti laia lo chawl nupa te hi police officer nupa an lo ni hlauh mai a. Vanneih thlak takin dawr neitute tan chuan hlauhawm kha a bo thei ta a ni. He pa ve thung hi chu hlawhtling takin dawr a rawk emaw in ti a. Mahse chhuahna dik lovah a chhuak hlauh mai a. A tang ta tlat mai a. A tih theih chu police lo thlen hun nghah kha a ni tawh mai. Awle khati zawng kha tun tuma kan thil en theih chu ni ta se, in mit leh beng a tih tlai ka beisei a. Video dangah kan inhmu leh turah ngai ta ila, Khawlbawm channel hi min lo en sak zel dawn nia aw. Zavai chunga lawmthu ka sawi e.